Thirtute chibai leh vek ule. A ni chiah kan sawi dawn lo a, zanin hi January thla lei haw tak mai zan a ni a. Tichuanin hei Hualtu-ah sazu thangkamin zupawl thangkamin ka riak a, TP-a Comedian Search kan hre vek anga top five tunah hianin hei a ni nen kan thiante nen tihian a thiante ho nen hun kan rawn hmang dawn a ni. Hualtu-ah kan inhmu fuh thei hlauh mai a, a lawmawm khawp mai a. Kan sawi zau lek anga mimal takin TP hi ka tan khawp mai ni. Comedian search ah khan eh a midangte khan an lo en ve an lo ngaithla pal nih pawn an beng lo chhungawng hram sel a. Ka tan lutuk a, a chet sual hnu khan ka ngei ru reuh che a hran pahin Kan la inhre lawk ngai miah chuang lo a, tun hi kan vawikhat inhmuhna a nia. Comedian search a tel hnua hre chauh ka nia kei pawh hianin. A tlak hnu phei chuan ka en peih tawh lo a, chutiang vel chu nia ka ngai hlu a, i pakhatna ni ngei tawh dawn nih hi ka tih laiin mihring tisual thei kan nih zia kha mah hian a rawn lang chiang khawp mai a, pawi ka tih pui khawp mai a. Amaherawhchu tihian hei I hualtuah an awm a, YouTube channel te pawh kha a ran chho ve thei dawn niin kan hria a, a fiamthu te mai bakah hei thingtlang a awm an nia, i an hnathawk vel te pawh tikhan a life style ang a theih ang ang te kha rawn ti lang chho tur a ngai ila, tichuanin i description ah a YouTube channel i a link kha kan rawn dang a, chu mai bakah chuanin comment ah Ka rawn pin bawk a, comment pin ah khanin a channel kha khawngaihin lo va lut ula lo va subscribe ula tih kha thuma hruaiah kan sawi duh ni. Awle, engpawh ni sela, zanin hi engtin nge hun kan hman dawn pawh kan hre lo a, chawp chilh deuhin tian kan inpawt chawp deuh nawk nawk mai a, hmasa berin zawhna kan zawt teh ang TP hi. Kum zat kha chu sawi rem chiah lo tura ngai ta ila. Rem tho e. E, rem tho mahse ka zawt lo hmel chu. Aw. E, tun hnai e chho ah hianin hei kum thar chho ah hianin enge program hnai vai ber e enge hmachhawp i neih? Tun dinhmunah chuan March thla hianin Ngentiangah yma helai Tawi tlang group ah hianin rorel inkhawm neih tur a nia tah khan ka nei dawn a, a bak chu ka nei hnai hrih lo awm thut te a ni loh chuan. Chuan eng emaw function leh program velah te pawh khanin sawm thut kha i dawl tiraw? Dawl ang. Ngarawh i thil thil pakhat chu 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 lo ni ta sela i fiamthu thar lam deuh hlek eng pawh ni se min lo thlirtute zingah pawh hianin i hriat chak tak tak an awm ka ring a. Fiamthu thar lam lampang deuh hlek zangkhai deuhin hei A nui tur te kan hnem bawk a, sikri aiin kan lawm e. Fiamthu thar lam thawh turin tunah Ṭipia kan sawm phawt anga chuan zawhna kan zawt chho zeuh zeuh ang. U Thanmawi pawh hi hei ka bula mi hi ni maw? A inentir a, a doctor khan Zum in a phal lo a, doctor a thlak. Doctor a thlak. Doctor doctor zu in phal a thlang deuh hlek dawn tih na ni maw. Tap chhak ti ti ni lovin sitting room ti ti. Sitting room ti ti. Sikri ai Sikri ai pa ti ti a nia. E chuan TP hi tihian kan zawt chho leng a tikhan i zalen deuhin hun hman kan tum ang a. Comedian search i zin kawng hrim hrim a hi a hran pain interview hi an la awm lo em? Awm chiah lo awm nge chiah lo a kan veng pa u Ramdinmuai hianin i Facebook ah tawi teh hit nga vel lek ang khan min kawm aw chuan I youtube ah hei phone call in pakhat in min rawn tawh bawk a bak chu a awm lo. Umm anih chuanin a ka channel bik ah hrim hrim hianin kan la ti chhuak lo bawk a, engtianga tel ve nge kan khawpa chhingchhip pa maw Pu Remsanga ang deuh a rin lawk lem lo a tel deuh thut kha ngei nia inbuatsaih sa kal tel ve ni tih kha min han hrilh leh theih chuan. Aw ka tel chho dan hi Thenkhat anga tum thut leh chhungte hriat loh a tel ang kha ka ni lo kei chu. Kum laihawl vel tang khan tum sa rana tel ka nia chuan in vengpa Pu Remsanga te nen pawhin ka inhre sa tawh a, pakhat na ni kum khan ka tel ve maw? E lo tel tawh lo. Tel tawh e. A nih chu a. Tu vak mah in hre lo ang. Top 20 kha ka thleng ve a chuan sani 22 kha a ni chu maw? Hnih thum leh hnih li kha ka awl a chuan hnih nga ah khan August, July, August thla vel tan khanin tel tum tak tak ang kha ka ni tan ta, fiamthu te kha ka rukin ka khawl a, ka inbuatsaih nasa ve khawp mai ruk chuan. Aw aw a nih chu. Chuanin ka ngeina em em che top five zanah khan Ka ngaihna em em che an ti la tawrh ang. Ka lo tan ve si che a, leh keimah mai bakah nangmah tantu te kha an thin a rim ve ang ka ring hemi zan khan. Tam mai. Aw, engvangin nge khatianga i theihnghilh nge i chet sual chhan kha han insawi fiah teh i fans te kan rilru na. Nia. A zia lo khawp mai a, mahse zan dangah pawh khanin ka zam thei lutuk a, zam loh zan ka nei lo a. Umm kan sawi tak lawk maw? Kha Pu Thangthuama tih dan ka zir pakhatna chu ka tih kha. Khami zan te pawh khan Pu Thangthuama tih dan ka zir bik fiamthu kha tel miah lo khami zan khan ka inbuatsaih na khan aw. Khami ka ding kha ka theihnghilh ta chuan ka rilruin ka pawt chawp ta a ni chu. Ka fiamthu dah zan danga sawi atan ka tih ang chi kha. Khami zan pawh khan ka rawn pawt Chhuak ta ka sawi ziah chuan zan tin khan fiamthu ka set ta sawm velin set tlangpui a, khatianga ka set ang chiah diak khan zan ang pawh ka sawi ngai lo. Theihnghilh palh a sawi tur hi ka nei ziah leh chu maw. Khami zan khan a round lo sang tawh nen a tawp berah ka sawi bawk si, thiante che tha hlawm bawk si kha a round sang tawh bawk nen khan Enge ka hre lo kha mi zan hak awm dan kha maw? Theihnghilh pala sawi tur pawh kha bo tel vek. A nih chu a. Leh helamah kan khua lo tang a i tawk ten atang phei kha chuan hei thingtlang te kan ni hlawm ta. Kan khua aia in lungrual tha leh tang rual tha khan awm miah lo nia. Tikhan big screen nen min lo en ta. Khami kha pressure an pek loh te pawh a tum vel tuk a. Marawh chu rilru in A hriat loh theih si lo maw? Ka mi vawi khat ka sawi tur khan haihcham zauh ah khan a bo tluan ta thap a ni. Chuan thutna ah ka zuk thu leh chiah kha ka hre chhuak leh nghal. A van pawi tak. Ka over confident em em kha mi zan khanin ka fiamthu set kha lo sawi tluan thei ta ila zan dang zawng zawng ai ka fiamthu kha tha leh nghal a maw? Nia a nih chu. A va han pawi tak a uiawm khawp mai. Tuna a thusawi kha la hre lo tam zawk kan nih pawh ka ring a. Chuvangin a mihring kan nia tisual thei tin kan thluak te pawh hi chawl ve thei ni. Over confidence ni miah si lo aw khatiang kha bakah comedian search hrim hrim hi hei a room kha a tet hmel ka ti ka la lut ngai miah lo a. Tikhanin in hmatawnin judge te in hma chiah an thu ta tawh chuanin an hnungah khan audience an awm leh bawk sia. Hetah camera lian camera lian pui a awm a, hetah hetah a awm bawk a, a sirah TV lianah kan inhmu thei reng ta maw? Aw zam awm ve duh dawn deuh mai sin, taka tlangval tawh ila ni. E chuvang te pawh chu la ni leh zel thei a, top ten chinah te phei kha chuanin Hmel lamah pawh mi bik deuh hlir kha tikhan audience kha an thlang a, nula te pawh khan thu deuh thup a, i i len vel anga khami atang te pawh khanin a ni thei ngem le te ka ti mai mai a maw, thil ni ve thei ni chu kan sawi mai mai aw. Chuan chu chu lo ni ta sela i engtin nge nangmah hianin tunah top five angah i nia i kum dangah hianin tel leh tumna rilru te i nei em? Nge nia ka tuh tawk ringa hemi intihsiakna lampang line hi chu ti hianin fiamthu thawh hianin ka kal chho ang i ti deuh nge ruahmanna i nei hrim hrim em? A la tir deuh bawk la nei em lo a, mahse ka hre lo le kan dam chuan tel ka tel leh mai thei a ui em em mahse kan tel leng a a hmain kan tla hma khut ang ti lo. Chu chu nia comedian search hian tih dan phung nei se teh top ten chin te hi chu I entir nan elimination ang emaw a top 20 vela tlang nghal ang deuh hianin kum danga top 10 chin ang te. Tiang khanin dan te, ziak loh dan ang deuh te pawh kha lo nei ve se la tha tur a nia tawh. A tir atanga pa pakhat pawh khan tia kal tluan chhuak leh thap tur kha chuanin nia top five hi tling thleng zo leh lo mai. Lo tel tak a chu maw fiamtui hek a hek lutuk hei selection round kha kha chu 22 khan ka pal tlang sa tawh avang khan tunlai sawi ang deuh khanin pal tlang tawh pawh chu selection round kha kan pal tlang sa a ni ta. First round atanga chhiar khan final zan thleng khan zan sarih a ni ta maw? Zan khatah khan zan khatah hian a tlangpuiin a sawi hnem chi speed rang chi deuh phei chuan 20 te an sawi hman ta. Kei chu ka fiamthu kha a sei thin em avang khan pariat te pakua te ka sawi ta. A tlangpuiin sawmah lo chhinchhiah lo ti ta ila comedian star chung zawng khan fiamthu chu a tlem berah 70 chu ngai hrim hrim a. Final thleng tur chuan fiamthu chu a Za vel chu neih hrim hrim a ngai tih tak tak a tih chuan maw chu chu nia a hau tak ve reuh tuk. E loh theih loh bakah kei chu tel tum ta ni la keimah hian ka inchan thin a ni. Fiamthui lo hria emaw by heart ang type pawn lo ni ta se khatia mipui hma kan din hrim hrim khan pahnih khat bak hi ka thawh theih pawh ka ring lo maw in fak awm ka ti comedian ho hi. A bik takin intihsiakna line angah phei chuan tunah mipui hma fiamthu rawn thawh teh min ti mai se lang chuan eng eng emaw te chu kan chawp deuhin kan ti ve thei mai thei. Amahsela intihsiakna khami intihsiakna boruak a nih chiah khanin thil kha a danglam vek dawn a maw? Mahse khalai pawh khan maw ka ngaihdan thin tho a nia, a ni a ni tho a mahse entir nan nang pawh tel tawp chhin ta la maw i fiamthu kha I rin aiin lo hit ta se chuanin nuam ti chhunga a confi chho kha awl. Chutiang chiah chuan fiamthu hi a hit tura kan rin hi kan dah hmasa tlangpui ta. Hit tura kan rin deuh kut ben ringawt te anih chuanin mahni ah khanin zam hei buai mai awl ve leh thung a maw? A har khawp mai. A ni viau ang. Chuan chu chu i ti ta. Confi chhoh chuan a hit chuan confi chho i ti ta. A englai atang khan nge i confi kan ti teh? Rosy atang Ka chu lar em a ni sawtah pawh. Khami zan pawh khan aw khami hma Rosy ka tih sawi hma ka sawi hma kha chuanin engmah kha hit a awm lo. Nui pangai kut peng dar dar ringawt kha a ni ta. Khami tang chiah khan a intlawh hawng ta. Chik deuha ka en nawn leh pawh hian tun hnuai a tir chu ka feel tha tawh hi ka en nawn ngam lo hrim reng a maw mi status te pawh hi ka en zuai a chu ka zak tlat a maw mahni aw te mahni hmel te an en leh te an rawn lo ka ti avang hian tun hnuah uluk deuh kan en leh a khami zan te pawh khan ka aw ki kha danglam khami rose hi ka sawi hma kha chuan hetiang ah pawh ka aw ki kha a hniam bawk a maw i zawhna chiah Khami a rawn hit atang chiah khan a lek pek kha chu ka awki pawh kha a rawn sang a, fiamthu tawh kha nuam ka ti tawh maw? I confi chho ta em em a. A lek pek zan thleng khan a ni. Ka tel hmasak te pawh ka en leh lo, ka ngaihnawm. Lo ka lo Kinah en tir ang che. En let ve ro. Lo en let ve ro. 2022 ah khanin 2022 khan top 20 A thleng a, chuvangin en let tur chu lo rawh, top 20 pawh a ni lo, second round zawk a ni. Second round zawk aw. E. Top 20 ka thleng lo leh si. A nih chu nih chu. Tla hma. Chuanin hei thiante, kan thiante kan an ngawi rei. Thianpa i tunge hming kha? I hming maw? Lutea hming ti thin. E Lutea maw? Chuan Ringheta. Ringheta. Lutea leh Ringheta hi zawh ka duh a. I TP hei in inkawmna rei tawh em? Ai chu ka u nia. Hei i u zawk e cousin maw? Thian ho vek turah ka ngai. Hei leh hei hi unau an nia. Aw. Kan kan pa te unau. Aw aw. Chu. A nih chu nih chu. Chuan Ukomawitei in Mawitei fapa. Chu vel chu in chhungkual vek a nih chu. A nih chu. A min lo hrethiam ula. Hei pawh hi kan u tho nia. Aw. Ni i hetah ka pa aiawt chiah pui a a thianpa a ramvah pui thin a nu nu a fapa a tupa a nia TPA hi. Chu chu Zimi a nia. Aw U Zimi a. Kan in kan in chhung vek a ni. Mahsela sorry khawp mai kan lo in zawt hman lo hrim hrim a, a tla chawp ve em bawk a. Tla chawp vek engmah hi inbuatsaihna a awm lo. Nia, buatsaihna a awm lo. Hlute leh aw, in pahniha kan zawh duh cheu chu TPA hi i tia thiante nena in inkawm ho hrim hrim hianin eng nge spokesperson thu leh hla ngah deuh chi nge a nih maw? Fiamthu te hi a duh em? Comedian search a neih hma khan tih kha min min han hrilh teh khawngaih. Va ve ho wei wei. Han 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 sui re re. Nơ sui sak wei teu. A duh khawp mai fiam thu. A duh lutuk. Ka ding lama mi hi nu Ruati nia chuan hetah hian an pa pa faka a awm bawk a, tuna kan inkawmna hi anmahni in a nia. Chuan hei hei hi anmahni sikri a ni bawk a, an meihawl rawh kha ti hian kan ai bawk ta a. I TP te nen hian inthenawm lawk an ni a, an thenawm pa hi comedian search a a tel hma tang daih tawh lo hria an ni. Chuvang chuanin Zoram mipui tena an hriat hma tang daih tawh lo hria an nih vangin a duh zawk zawk in chhang se. Engtin nge TPA hi eng angin nge, eng ang mi zia nge te pawh kan tiang chu maw? Eng ang mi nge nih reng in hmuh dan thenawm paia thenawm nu in nihna zawnah tih kha kan zawn duh cheu. Kan sawi nge aw. TP te nen hian nia hei kan in thenawm hnai a. TP hi tlangval fel deuh mai ania i ruihtheih thil leh a zuk leh hmuamah te pawh I mi fihlim a nia. Tin, Uaime velah pawh hian mi tangkai tak Uaime hruaitute niin he khawtlangah hian kan chhawr nasa em em a. TP hi tlangval fel tak niin i he khawtlang te pawh hian kan chhuang a, kan fak a. Chuti rualin i hei comedian Sarsa te pang top five ah te han lang chho leh phei hi chu i Hualtu khua hian I kan lawmpui a, i kan chhuang tak zet zet a ni tih kha i kan sawi ni se la tha nge. Keimah kan sawi ve nge ka hmuh dan. GP hi nia kan pa sawi ang khanin i thenawm tlangval a ni. Kan inhre chiang em em a, a fel a, i a mi chapo lo, mi tlawm chi a nia. Mi in hei i a mizia hi kan hre chiang ve thaw khat a. Nu leh pa te zah thiam tak a ni bawk a, nu leh pa thu awih ka hmuh dan hi chu i sang tak a ni. TP hi chu hei kan inhre chiang lutuk thin hi mihring chu kan in i ngai nep ang deuh te pawh hian a lang thin a, amaherawhchu TP hi chu kan hriat chian a nih rual rual hian kan ngaisang. Ka ka sawi thiam dan chuan maw chu chu a ni. I a mizia kan hre chiang a maw? Thenawm nuam tak pawh a ni tih kha kan sawi duh nih chu. Thenawm te tana mi tangkai mi fel ka hmuh dan dik tak a nih chu. Aw aw a nih ka ring kei pawh. I bakah comedian search a rawn tel khanin a incheina a thawmhnaw hak dan atang hrim hrim te pawh khanin eng ang mizia nge A ni ang tih kha a tlangpuiin a lang thei ruak in ka hria kei chu maw. Mi smart ve tak kha ni hrim hrim mai a aw. Mi fresh ve tak rai che maw. I chuan nichina nia pa fakana a sawi ang deuh khanin Hualtu chu thingtlang khua a nia i in 230 vel 40 phei ka chiang chiah lo a. 240, 240, 250 hi kan la tling lo hret mai thei a maw? Chung chu ni ta, Hualtu khua la hre lo tam tak khan TP atang hian Hualtu khua hi an hriat phah. Tin, i hei Mizoram chhung mai pawh lo ni lo a, khami comedian search an eng loh chhoh ah khanin thiante ram hrang hrang, hmun hrang hrang a awm hi ka nei ve nual a nih chu. Chungte pawh chuanin TP hi an hriat phah mai bakah Hualtu khua hi an lo hriat phah bawk a ni. Chu chu a hlu ka tia. Chuan Hualtu khua hi eng Pu Hrekima lehkhabu a ho tlat tih kha nge awi thu ber lo tih zawkah khan e a ho tlat zawkah khan a lang a, Hualtu tlangval hnathawk loh a khatia nilenga dam loh a han awm awm ni khama mut ringawt A zahthlak thu kha Pu Hrekhima khan a lo ziak tawh anih chu a lehkhabu ah aw i a ho tlat tih zawkah maw i thu ber lo tih kha maw ka ti dawn a. Khatah khanin a nia A awmzia chu hualtu khua hi an taima em em a ni. A kumina an chul hei kei pawh thang ka kam thin a, chungah te pawh chuanin an thlawhma an thlawhma lak reng reng a hi a pui em em mai a, ke a kal darkar khat chuang haw lam phei chu a ngai a ni. Chutiang khawp chu nia, chuti chung chung chuanin nitin hianin an fe an chhuk chho reng mai a, hualtu khaw tlangval ni Ni chunga helaia hei khaw chhung a awm maw? Kut hnathawk dul kiar hi ka ka la hmu miah lo nih chu mak ve khawp mai. A a mak em em chuang lo bawk a, chu chu kan sawi duh na laia chu an taima a ni. Hualtu khua hi tlangval dul kiar hmuh tur hi an awm meuh lo. An mahni pawh hian a ruk hian a inhrilh deuh mawn le aw ka tia. Hualtu khaw tlangval chuan dul a kiar hman lo. Aw. Feh kawng a chhuk chho lutuk a maw? Aw a nih ka ring deuh hlek a. Chu chu nih ka ring deuh hlek a. An infit a inkhai thli zet mai a. Ngo pawh kan lo hman lo. Aw. A hei. Ni pawh phek phek mai lo. Pangngai lutuk ringawt. Chhan lo awi miah lo nia. Vawi engzat nge broken ve tawh? Broken ve tawh em? Ken ve tawh e. Broken ve thlap tawh mai ni maw? Ani leh. Broken over lo. Ani leh i hmeichhia vang hian tak takah i mittui te lo tla ve tawh. Ani miah lo. Tla over lo. Maw? Tla lo ve tlak chu. Ka lo a, i chhang tha duh lo riau mai a, nichin a ka zawh che kha chu sei deuh deuh mi chhang a, a rul tawk te te in mi chhang a, a nih leh i ex hi engzat vel nge i neih tawh, kut thliah tham nge? Ex engzat nge nei tawh maw? 20 22 vau thla chawhnu lam kha a ni a, thli a thaw heuh heuh a, khami ni ti chauh. Tirawh tirawh tirawh. Ex hi maw pakhat pakhat chiah ka la nei. Ka awi. A kut chang kut chang thliah tham chu ni chu hei thliak pakhat. Kut thliah tham, tang thliah tham lek chu i lo la nei si a, a eng pawh ni sela chu chu. Ka phone number te dah la. Mahse hmeichhia chiah rawn biak theih. Aw, hmeichhe tan chiah phone number eng rawh i channel ah khanin i a link kan dah dawn alawm. I channel ah khanin comment ah khan rawn in report mai ru ama video ah khan maw tha viau ang. Kinah ka channel ah i Eng nge ka insu lai hmel langin zahnih, lang langin zathum te ka rawn ti ang. Aw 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 tikha nang hi only fans te kha i lo ti ve mi aw. Saruakin ka rawn live saruakin ka rawn live dawn. En a tui awm lo e. A en chak tak tak kha chak tak tak khan a awm ve leh nual tho mai thei si hriat loh a. Mizo upa pawn kan chhiat thatin tum tawk an bo lo ve an ti alawm. Chuvang chuanin kan in pawh hi hluttu hi lo awm ve zel eng nge maw hi maw. Tu ti dan taka maw an thing phurh mi kawt an cho chawt chawt lo chu ni mai mai. Ni mai a ni tawh mai. Chuan eng nge tak takah nangmah hianin i hei hring nun emaw deuh hluai a tak tak e aw ka ngaih pawimawh i ka rilru a awm hmasa sa kha ka rawn zawt tawp mai dawn sia saw saw lam pang lah saw an thawm an la reuh riau leh nghal a kan tawng te hi hriat thei engem hriat a ni lo a an rawn thu luh tawh der bawk si lo a i Tak tak a englo lehkhabu hi chhiar ngai em? Umm chhiar ngai e. Tun hnai tak hi chu ka that chiah ang aw chhiar chhiar nasa lutuk chu ka ni lo a chhiar ve thin. Umm i enge i chhiar tawh a eng lehkhabu nge mai nat zawk mi in lo chhiar ve dawn ta se. Mai nat A mai nat bik hi thawnthu a sawi daih dawn mawle reng. Mizo Mizo ziah kher lo. Aw Mizo ziah kher lo. A lehling tu kha chiang chiah ta lo hrem. The Count of Monte Cristo kha a ngaihnawm a ti maw. Ka chhiar ka chhiar ning thei lo. Chuan Mizo ah chuanin Dar Rokima hi i pu Dara hi ka ngaina kan. High school kal lai class nine vel kan nih lai tang khanin ani hi chu ka chhiar nasa aw. Chuan Pu Vanneihtuanga tih te Chuan te a khawlh hrim a a sawi bik tur pawh ka nei em em lo. Aw i chhiar lawr ve deuh Chhiar lawr ve deuh aw. A nih chu. Mahse chutianga lehkhabu chhiar nasa over ka ni lo. Aw a i chhiar ve thin tih hriat hrim hrim kha kei chu i a hlut awm ka tia ka ngai hlu. A chuan i hlai phuah tawh em? Phuah ve zan tawh e. A nih ka ring a. I kan college kal lai khan Mizo department khan hla inphuah chiah kan buatsaih maw point englo ah khan pakhatna ka nia cheng sang Sang khat ka dawng ve tawh lo. Chung te pawh zawn lo hre reng Chu chu nia. Mahse ka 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 theihnghilh tawh ka ti bo daih ka phuah. Thil hi a chhuk thei lutuk a TP a chu maw? A lak tur ang hian a lak thei lo zawk a lo. Chu amah hi a Mizo pa ruih mai a. Aw Mizo pa ruih mai a. A ni la ka insawi thei lawk nge aw tih tak a chuan. Aw sawi thei lawk teh. Article inziah chiah kan khua ah hian maw pakhat pakhatna ka ni tawh bawk a. I enge thupui? I tah khan ram leh hnam humhalh tiin ka hria. E khai a. Uai mai leng a mi. I tih tawk a chu ni ka hria. Editorial board hian in ni kum nge kum hmasa khan an buatsaih maw? Aw aw van pui ve aw chu ram leh ram leh hnam humhalh tih article in ziah siak ah pakhat Pakhatna ka nia comedian search ah ka tel daih. Aw chutiang chutiang zawng a kan sawi te chuanin mi tam tak BA men zira lo lo lamah an feh dul dul tho lo mawle chutiangin eh kawng leh lamah chuanin hawl kim ve te pawh hi a thatna riau a awm a maw hlai Pu Roluah pawn a hawl kim em kha. Nia chu a bel thung zin deuh a ni. Sap thufingin mahse Jack of all trades, master of none tih hi awm ve leh maw? Han ti ve zul a, en zawhna atana aw lak tlak tak tak si loh hianin kei pawh vei tak hi ka kam a in vak mai ni chuang si lo maw? Tiang vel khan e sazu sa hi ei ve Ei ve tho a, ha ka ngaina vak lo. Vak lo va, thang i kam ve ngai lo mi? Ngai lo. Thingtlang pa nia sazu sa ei vak lo a. Hei thang a kam ve ngai bawk si lo a, enge i ti? Enge i ti? Maw enge i ti? Hna thawh lo, hna thawh lo zawng ka leng a ni. Aw, lo i nei, lo i nei. Hna thawk ngawrh em em a ni. Kuminah buh A nih leh phur engzat nge in thar? A tih tham kan thar lo. Ni tun kum kal tak chuan lo kan nei lo maw lo pangai huanah huan kan hmu a. Tunah hianin kan vat thar chiah maw. Nakumah an nei nghet ang. Hei i nupui neih te pawh hi hun chho mai dawn a. A tawp lampang ti mai teh ang. Khun khan deuh zawh che ka duh chu. I i nupui tur te khanin a duhzawng ka ni ngem ni lo ngem tih te khan hriat ve ngai a ni. Chuvang chuanin nupui te hi lo nei dawn ta la, eng ang mi zia nge i duh a, a vun rawng te a sam eng chen nge tih te pawh kha han sawi teh, kan lo ngaithla teh ang. I Pathian ṭihmi Kristian chhungkaw dinpui theih tur tih ve chu common daih mai tawh. Ah. Ah, zu. Hmeichhia ni mai. Hmeichhia ni mai. Hmeichhia. Hmeichhia nge? Ni se. Tak tak ah kha kha maw. Chu zawng chu mi chhanna. Ex ngah deuh ni lo se. Aw. Chuan. Nun hlui nei tam lo. Hei zahawm an awm ve hi maw? Nel awm si zahawm si ang chi te. A nu ruati ang hi ni mai. Aw nu ruati ang a nih chu. A ka sawi vak chuanin ka sawi lo ang mi zia khanin min lo duh lo phah palh ang. Samsei hnap han Samsei hnap ni se, sam dum ni se. I hena lo se. Hena lo se. Mi a lar vak te kha in a lo. Mi han duh em em mai se la maw. Rinawm tuk se. Chak deuh ni se. Hei dam loh ni khawh pawh min pawh daih thei tur. Duh maw? Mahse a hun a nu leh hna mai kha kha ni an ve tho a. Ni ve tho e. That chu mah i nichina kan fiamthu kha maw kan naupan ve deuh lai film pakhat i. ka en thin a, tah chuan film hming hria te pawh kan lawm mai thei ni. Pa fa an cheng dun a, an mu dun thin a, a fapa nen khan a inti thiam lo a, hei nupui ang deuh khan fiamthu ang a nih chu. Kal daih rawh, nupui ka neih leh hun chuan hmeichhia ngei ka nei tawh ang tih kha Ka rilruah hian a rawn lang leh thut zel nih chu tunah pawh khan rawn lang leh zawk a. Nia, tunlai chuanin nupui atan chuan hmeichhia ngei tih ngai tawh. Ngai tawh tlat chu khawvelah chuan kan awm tawh tlat a maw? Chuvang chuan Mizo mipa te u, GP atang hian Hmeichhia chiah ngaihzawn tur. Nupui kan neih dawn chuan emaw bialnu kan neih dawn chuan Hmeichhia ngei tih kha tak takin pawimawh khawp mai. Chuan hmeichhia pawhin mipa ngei ngaihzawng leh bialpa leh pasal atan maw kha kha ngai a. A pawimawh lutuk a tunlai khawvelah chuan kha kha maw hmeichhia hmeichhia nih chuan mipa ngaihzawn tur a nia, nupuia pawh nei tur a nia maw, mipa nih pawn hmeichhia kha nupuia nei tur a nia. Ni chiah. Chu chu Mizo kan nih phei chuan. Hmeichhia nih pawn mipa pasal a nei tur maw ka ti ang khan. A nih leh zawhna tawi te tian ka sawi anga i sawi chhun zawm ang aw. I tawi deuh in a ngai chuang lo a i duh ang chen chen in i sawi anga chuan kan duh tawk hnai tak tak ang a tawpna chho vel zawhna ni se la. Tuai leh pa til. I rilru lo awm ang ang khan sawi rawh, sawi chhunzawm rawh. Tuai leh pa til maw? A, Pathian siam an nia. A, thenkhat chu a science ang zawng chuan sawi duat lo la pianphung tel lai tanga an pianphung ve ni ta, chungte chu tem tur an ni hauh lo a, an khawngaihthlak zawk a, amaherawhchu chutiang pawh ni lem lo. Tunlai chuanin an thian kawm te vang te leh an thil en avang te a mahniin a lo ang a lang ta hi tam tak an awm a. Tunah pawh kan social media te pawh mitthla tur chu kan nei ang tumah ka sawi chhan chuang lo a. Heng te pawh hi ih kan naute kan fate hi nakinah an la ni ve lo ang tih sawi theih lo a. Tunah hian ka rilruah chuanin tuai te pa til te hi I hmusit ringawt lo ila, pawng pawh hmusit ringawt tur ni lo a, hma hun kan hre lo a, kan fate a kan naute pawh an la awm, an la awm thei. Mahse, tet lai atanga inzirtir that hi a pawimawh ka ti a, Kristian chhungkaw dik takah chuanin pianphunga tet lai atanga hei tiang hi chu tih ngaihna a awm lo a, amaherawh chu Kristian chhungkaw dik tak atang chuanin i len hnua tianga danglam tai chu a awm theih ka ring chiah lo a, khanin an rilru suk thlek zawk a kha tet lai atanga In ang lo chhoh kha a tha khat pawimawh ka ti. Pawimawh. Em. A sawi A van pawimawh min tak. zawt chawp chilh lutuk a. Aw kha tak khan e I i presence of mind kha kei chuanin ka rawn hre duh hrim hrim a maw? A van lawmawm chuan Zawm tha. sawi zawm leh rawh aw. Mizoram politics hi. Kan ngaihdan hi a dik lohna chhan chu kan politician hmasa te vang te pawh kha aniang a, tam tak chuanin politics kan tih reng reng chuanin tenawm deuh ah kan ngai a ni. Politics awmzia dik tak hi chu a tenawm lo reng reng a, politic tel lo hi chuanin hei kan hriang a, politic hei kan rilruah pawh naupang pawh aniang ani chu politician ania kan tih chuanin kan rilruah Eng nge lo lang kan tih chuanin e ram tan a thawk a van ti tha em kan ti lo. E a inru ngei ngei ang. Politician nih chuan tih kha rilru a tlat dawn a ni. Chuvang chuan Mizoram politic hi i tunah pawh sorkar thar kan tia thenkhat chuan an sawi sel a, i beisei beisei a pha lo te pawh kan tia. Ka rin ka ngaihdanah chuanin Kum 20, 30 vel hi chu a vei hrim hrim hi ngai ka ti maw? A chhan chu tun hma tang tawhin sawi bik pawh a nei zawng lo, party lo sorkar hmasa tawh te atanga vai tih dan kan copy te pawh a niang. Tiang a session vela tawng tih luai luai te pawh hi kan nei ngai lo emaw? Vai ho tih dan kan copy chho lawk lawk tawh a. Mizoram politic hi chu tunah hi chuanin a Thaw ti pik ang reng reng khawp mai. A buai ching chi vet ve deuh tawk. Chuan. Party hmasa te atanga kan chhawm chhoh te pawh aniang. Awle. Hre lo le. A van lawmawm tak. A tawp nan aw sawi chhunzawm leh tur. Mizoram kohhran hrang hrang ringtu nun hi. A in ang deuh pet pet in ka hria. I tuna reels a rawn lar deuh pakhat. Ka ka ngaihtuahna ti thui deuh kei chu i a nih dan chiah chu ka hre tawh lo a, hnam dang hei sakhaw dang chuan leh kan ram Kristian ten dinhmun ang a ni chu maw? Mi chuan tak deuhin mi leh tak deuhin mi lem an bia a, keini chuan lem deuhin mi tak kan bia a tih ang chi kha. Kei mi chuan tak mi chuan tak deuhin lem deuh an bia a, keini chuan lem deuhin tak deuh kan bia a tih khan a hrilh fein ka hria. E van lawmawm kha ringawt pawh kha. Inhmuh chhuah a hlawk thlak khawp mai. A hlawk thlak. I tunah kha kha sawi chhunzawm khan Khami rawn ziaktu kha thiam ka ti khawp mai ka ngaih. Aw. A chumi inngaihtuah chhuak nghal ringawt te pawh chu kei chu pui ka ti khawp mai. I kan comedian te hi ka tia hei Pu Remsang chhingchhip pa nia off record ah hian video hi kan la reng lo ta i kan inkawm vel te hianin i hei ka ti ti pui ve nual tawh ta nih chu. Fiamthu an thiam a, in thiam a, kan nui ho dal dal ringawt a. Mahse khami phenah khan kei chu thil hi awmin ka hre ka hre ka hre tlat thin a. Chu chu han sawi chhunzawm teh kan tih chhan che pawh kha i nangmah politics thlir dan leh vei dan hmuh dan i lo nei a, kohhran nun te pawh maw khatiang khanin i tuai leh pa til ang chungchangah te pawh lo ni se la. Khang kha kei chu pawimawh ka tia chuan presence of mind i neih that zia Thiltute pawh khanin kan hre theiin ka ring a, a lawmawm khawp mai. Kan comedian te hi i fiamthu chiah hi an ngaihtuah lo, fiamthu chiah hi an thawh thiam bik lo. Thil chi hrang hrang hemi nun tak kan tih tuna hei a politics a ni maw, kohhran huang chhung ang zawng te pawh khanin ni sela mi tak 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 hi an tam em em mai a ni tih lai te pawh kha kan hmuh hmaih palh ang tih kha ka hlau thin a, chuvang ania han sawi chhunzawm teh kan tih che ni. Awle, tikhan kan duh tawk anga e, a tawp nan tak tak eng nge sawi duh i neih ve hrim hrim chuan nangman tawp han khar nghal law law mai teh. Aw hei zainah i tiang channel lian ten hian han kawm vei ka phu lo ka ti ka lawm khawp mai chuan hei a channel te pawhin ka lo en ve thin a ka hriat sa ni kei chuan ka hre lutuk a ani chuan min hre ngai lo a zanin hi ka in a tak ai rawh chuan vawikhat in hmuh na ania chuan kan sawi kai leng a la hlim chhawn ve deuh pawh ni comedian search ka tel chhungin kan khaw mi te hual tu mipui te an tang em em a ka sawi fo thin a ka telpui te pawn an tia I hualtu anga khaw in lungrual hi an awm kher lo ang an ti thin a, thingtlang mite pawh an ni ve a ka telpui te, keimah ang em em a i tang khawtlang tang rual in a awm lo a, khawtlang mipui te kan khaw mi khaw danga ram danga awm hmun danga awm te pawh an tang em em a, chuan hei thenawm khaw veng te an hlu em a, Nurua te te nupa fafaka teng te pawh min rawn phone thin a. In phone ngat phei chu a lawmawm dan hi dang bik lutuk a, a dawngsawng tu tan hian chung te pawh chu comedian search ka tel hi ka hlawkpui na em em pakhat chu ka ti thin a, ka thiante bulah pawh min duhsak tu leh min ngaina tu ka hriat phah a, chuan chhungte lo hlut zia te, khawtlang mite lo hlut zia, min lo hmangaih zia te, thian tha hlut zia te, thenawm khawveng te hlut zia te ka hriat ka hriat zual phah ka ti a, chu chu ka hlawkpui khawp mai chuan zainah hei Pu Jimmy-a'n U Jimmy-a'n min rawn kawm ve te pawh hi ka lawm khawp mai. Chawpchilh deuhin. Chawpchilh e, chawpchilh tak a ni. Microphone pawh ka lo keng lo leh nghal. Kan thenawmah hei Lilacs kan in ta lang phem. Kan in a nia lai saw i mi rawn phone a rawn phei lawk teh hei an hmu duh che a an ti a, ka va phei a U Jimmy-a lo nia. Chuanin kan han inkawm a laih hianin camera va la chawk chawk a, i record ang u tih e, enge kan sawi ang kan ti a, thla chawkin awm mai ang a ti a. Chuan kan thu kan thu tur pawh ka inhmu lo a, kan kal darh leh vek tawh hian sak a maw? Chho chawp a. Video zawh hma hma in tian min kalsan leh a, a tawpah chuan pathum chiah Aw bang ta ni. Ka va phei ange. E kei pawh e tak tak a ka kawng na i kham a maw i hei ka thang kam na a in Aw hello kawng khaw maw i ngai pawimawh tawh maw Aw tak tak a tak tak a ha ka la nawt lo a ha ka va nawt lawk nge. Ha nawh chhungin chanchin thar kan lo puang lawk ang. Awle tawp kha rawh min ti bawk a, thlirtute in lo hlimpui a, in lo hlawkpui ve ngei kan beisei. In zavain chibai vek ule.